Nimin lama ka buai dewa wangin video thar ka ronda theilowa voin Sunday mani se zan in khom bana in enatan ti in video ka ronda thar le dona in lo en le vek donia o munom in ti ngei kan be se ya zan hun man nom ve kule no pang ho in an chan ma chuan beti te nu fa an lo lut man hlawa engei lo ti a ti in alo zot vat nu nangma ni chan him turin kan lo kala ti in an lo chang enge thilom zia tia gongan alo zo chuan ka soi to kha ke top te ni hi da ba wa te chu kumnga ani dei to a an ni te hi chu kumle chawa lo man la ni hei en la ti in adoption certificate te chu alo en tir chuti chungpo chuan ala ring hlel deuh thlata doctor wanga chu bia in DNA test ti saktur chuan angin sham beti po anui chuai tarai mai ka fa te an ni chuan ka ina ka shwayanga an tan po a thazok dona sin gongan alo ti po chuan nupui inei don ni lom ni nuaman te chuang lovang baka ifa te po an ni lo shim shim alo ti ve chang chang da ba wa chuan zai zirin anau te chu chuak tor chuan a shila an tlan chuak dai gongan zui atum chuan beti chuan alo man bet tlata da ba wa nui chu asa hle a arukin anui chuak put put oi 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 ka hlau lutuk khopui ri ka shia ti in beti chuan gonga chu a in pom tir vun maya a chuk du to der lo chuti lain pi beri alo lut phur de win report ka lo kenga alo ti chula ma se beti om ve ring ti a mu chuan a phor le du talawa muntify tu angin kalo thok ve dona hei hi ka medical report o alo ti ve zai beti chuan tak tak emoti in a report file te chu alo lak saka khwal chhon nu hne na chuan ava pe company a na thok thar tur ani thua shil gonga po in api chu adu dan dana om tir mai chu tha ati report te chu khwal chhon nu chuan chhutlu a han tuma ma se DNA test result lek alo ni si beti la khan pi beri kha mundanga ashwai dei to box si a chu nu tong thom chu chiangi chuan alo she fu ta rang takin report chu avadil ngal a han en chian chuan alom lo hle preng mai mai ani hi tu ma shil swang che ti in a hon da ya ala pot chevek zui a hnu deuh chuan pi beri chuan beti in a fate a berulai chu awangai tharule dun duna ambula chuan da ba wa po kha alo tling phei ve to ani omi apa te in chu anom zia te eile in tui hnai tak tak a om thu te a soi chula limbawi te chuan chulai hmuna om ve chu an chak hle a ma se apa chuan nupui dang anei dona wangin alo dot ve si lawanga ruma te akal hnan ve mai anga avo shepang ti te chu an hlau le dewa apa te chuan an lo zon hmu mai lo nan anin lua lai chu son thei mai tha an ti tlang ta ani beti po gonga mutur chuan avakala doctor chuan damdoi piturin alo tir ngal gonga chuan ngoi rengin assistant tan chuan alo hlang kai dei mai chu ni in phun bulbul chungin beti chuan damdoi chu a khe mual muala pe ka tum chuan alo ei sak du ta hau lo khonge da ba wale midang te khan om ti in alo zot dai beti chuan soi du lovin damdoi chu atong lai chuan aka chuan a hno saka a chuak zui nal nal secretary ero chuan no pangte chen na hmun chu a sha chwa to thu alo shil ve thunga atu ka chuan chulai hmuna ngei mai chuan doctor te nen rang takin an vatling phei ngal thuaya DNA test still an lo tum riap mai chu ni in ina chuan beti le no pang ho te chu anom kim thapa chulai hmun chu athim reprupin a ching hning reuh le ngala kongka chu an vakik dat dat beti chuan kongka kikri sha in avabi dek deka ava hon chuan bil khon tu le kalo ni gonga te chuan ani lo zok an vakik lek chu lo ni in chu pa chu in lua thar chawa lo ni a in lua tu masa te chu an chuak deuh che a hei an bungraw hnu chhia te pawh ala awm ti in
parcel te pakhat khatlat hian alo pe a ho lutuk tiin gonga te chu lungawi lo deuh chuan a secretary nen chuan an let futa doctor erawh chuan chulai hmunah chuan ultrasound result khawr deuh tawh hi a zuk hmu fu ta hlo mai mahse gonga te hnen a ava hrilh dawn chuan an lo tlan ho san daih tawh mai alo ni a ama a chui chian mai chu a tum ta zawk ani gonga chuan beti chu va bia in an awmna thar chu ava zawta a lo la hrilh du lo zui in an thlen chuan ziangi chuan in hualna kha i lo chu chatem ni tin a lo zawt ngal chat nang ni chhungkua nen hian engmah inzawmna kan nei tawh lo ka ti tawh kha damdawi te min pe leh ngala tia a lo chhan chuan ka chan chi kha ka hlau em atin ni faneh sak vat vat che kha ka du bawk si a chiangin a lo ti le zat zat chu zong i thuthluk na ni a ke po in rilru ka siam fel vek tawh thakhat nu a official takin nupui hual ka nei tawh lo ti hi company thu chhuah ka siam nga lang gonga chuan a lo la ti zuia anem biak na chu da bawa khan a lo hriru khiau mai a lawm hlia a naute chu ava hrilh ngal vat Biberin chhuat ano laiin ziangi chuan ka pheikhawk hi a bala lo hru fai lawk te tiin a lo tir vel khwal chhawn nu te pawh kha a lo in malis tir vel hamhama Biberi lungawi lo chuan an bul vel te chu a vano sok soka ziangi pawh chu a lo thin rim kher mai Biberi chu a lo nam dawra beti chuan lo hmu in ziangi chu a lo hawa Capital khan ka pheikhawk hi a lo ti bal vek ani kha tia ben a lo tum le lai chuan beti chuan a tuiken lai chuan a lo theh khum tlawra ka fapa da bawa te kha i lo kal hnan vela shiro a le pe ka awm le ni chuan esitin ka the tuang che a lo ti hmia mai a ho e mai a gonga ka nei hnuwa chuan anu shon kalani dawn thowa kamu ta zirin kala duatin kala ti du da dawn chau ziangila chuan a lo la ti ta deuh deuh mechera phlak tak zong i lo ni hi Biberin a lo ti hnu chuan ziangi chuan he company hi chhuahsan la poisa tam deuh ka pe dawn chen ya tiin beti chu a thlem zui daya Biberi chuan khati khan pe chhuah tum reng reng su ka tupa bial nu ni hi mel tha le hausa deuh mai tupa ka ne nia o illa shem yang a lo ti lia chutiang mi hausa tupa nei la helai hmunai hian hmuntify in i lo thawk lo topang tiin an lo nui zat hle a beti erawh chuan nuam lo ati dewa Biberi chuan tupa a nei awm a hre bawk si lova gonga la kha ka tupa ini lo a lo ti tawh bawk si tu tak chu ni angmaw dawt tin a sawi ani maw tiin a ngaih tua rauh rauh office ah chuan Biberi khan gonga chu ava hmu a charity dinner party ah kal ve turin ava sawm ani la chuan a lo du vak lova chuta beti chu kalpui tur chuan a lo la ti zui bawk si a i lo kal lo chuan i chak lo viawang thil pawimawh deuh mai sawi tur ka nei nia tiin a pi chuan a shawk trepa beti kawr hak tur thlanpui tur te chuan a la ti zui charity dinner a kal tur chuan da bawa leh beti te pawh chu an lo thleng ta a thawmhnaw chu gonga chuan in hme a lo ti hle mahse chulai dawra thawmhnaw te chu a duh duh thlang tur chuan a lo hrila a man a to hmel hlawm si a leingam lo bilian khat ka pek tawh reng che kha hetiang leina pawh i nei tawh lova maw gongan a lo ti chuan ngawi rengin beti chu ava in thlak ta a lo chhuat chuan da bawa te pa fa chuan nal an lo ti kher mai poisa a pek dawn chuan vanei thlak takin gonga chuan a lo pek sak hlova da bawa chuan thlala ang u kabiangai hian lo fu pula ati chuan a lo om sawn zewa anu le pa te chu anin fu fu tha chat mai phakar reuh lutuk chutiang chu a tum ril ruk dan che ani ala hma deuh awangin gonga chu company ah hnathawk turin a kal le ria beti pawh in lama a haw ve bawk zanah chuan party an buasaina hmunah chuan ava kala Biberi chuan lo call in
ka tlai deuh dawna lo valut masamai ro aw alo ti hupur ru tak chung chuan beti chu inchung lama chuan abate lut ve ta a mi pawh an lo thahnem tawh khawp mai a hmel hriat te pawh an lo awm ve nual a chutia beti lo lut nalh mai chu mel tha an lo ti in a kawrfual te chu mawi an lo ti hlawm hle a ziangi pawh chuan lo pan vatin khawng nge i bial pa chu i lo hruai ngam loim ni a lo ti chat a buai deuha a lo tlai dawn ha ani chuan khawng nge i pi kha a awm tunkar top thlengtlenga na thawk thin te chu mi hausa ani theilo to pang han ko vat te i bial pa mel tha deuh hausa deuh chu kan hmu chak to ania beti pawh chuan pi beri chu a han khawl dawn thina ala tlang theilo zui an tlan bo dei te hi ani lo maw ti in ziangi le a thian te chuan an lo nui zat vela chuta manager zawa chuan moilo taka khosak puitum anga chuan beti chu alo la pu zuia pi beri te pawh an lo thleng phei ve ta hlo mai kwal chhawn nu la khan DNA test result a hmu kha alo soi chhuak pal zewa chip chiar tak chuan a soi man lo ziangi chuan tul lo alo ti hle a alo khap vat jawa bial nu la chuan beti chu lo thikin a beng be te chu alo pawh thlak sak mia mia a school kan kal lai tanga hmeichhe ler sawn pai awanga school pawh bang ta khai ni a miten om takilo ni hi ala ti hrep zui manager jawa hian hmeichhe dang alo chhai kwal zawk kha ani reng si a jiangi hian beti hi amo pu ve sai ani chialo te chu thil hlu le tlereuh tam tak kengin chulai hmuna chuan an lo lut khup khupa gong group mo nu ta tur ani thu an lo soi in ti thei deuhin ziangi chuan alo pan hnaya i hmu maw hei beti heng zong zong hi ka ta tur vek an ni hi gong anu pui tur ka ni miawa ka du lo zonga i awm vai chuan ka ban ngal the reng che ania alo ti khera ania hnu gong alo kal huna alo soila ama nge chuan min ban ro se nang ni lovin beti chuan alo ti ve ngat ziangin thil pek khoi atum chuan hei hi ita tur ani lo ti in an lo phal ta lo tlat mai chibaile beti heng zong zong hi ita vek tur ani e pi berin alo thon hmasa chi ani po alo thleng tre pang an lo ti ta beti chu a hril a hai zawk hle a ziangi la chuan in hai ani dawn hi keimah hi alawm anu pui tur chu ani nu thloi sawn pawm hi ani lul lowang alo ti le tawn tawna engmawi sawi iwa beng chheng ve ti in pi beri alo lut ta a thawmhnaw te la chu a man to chi hlir alo la ni zui beti erawh chuan limchang anga chuan a langai char chara ziangi pawh chuan khawng nge i tu parang ka chak chu lo hruai ve tawh la alo ti vela alo thleng mai ang lungai du chu beti hi ka tupa fapa nu ani a kamo nu ani tina ani chu gom group fanu tur chu ama nge hi ani ati zui ta ziangi chuan pi beri chu tunge ani ala hriat miao lo awangin a thu soi te chu enga ma alo ngai sak du lova jawa bial nu pawh khan peter zak theilo takani hi engtinge khati khan i lo tawng bor bor ngam zo ti in lo ben alo tum ve ngota ma se an zinga pakhat chuan lo dangin gong group pi ber ani thu alo soi chuti chung pawh chuan tuma chuan an lo oi sak du chuang lo ma se pi beri chuan beti hne na chuan ani na dik tak chu a hrila ai thup reng na chan chu anuam ati lowang ti a hlo wang ani thu te a soi boka chutia api in a hril ta ka chuan tlem chuan a ring ve ta deuh api thlawang pawh chu alo hausak ve vat thin ziangi chuan pi ber le a thri hruai te chu hnachuak vat turin bodyguard te chu atira manager ma a alo thlen pawh in ziangi chu alo zual ko zet zeta ma se manager chuan pi ber hmel a han hmu chiang mai chu an pi ber alo ni si a an lo hmu si tle ti a hriat hnu phei chuan chu mi te chu a hau ta chiama
chu vele phakar deuhin jiangi chuan ka ti fiam mai ani kha pi keimah hi gunga nupui hual chu kania chhungkua vek alawm kan nih tiro alo ti zai kalmai te monu tan chuan beti che hi ka du ka tupa nen po ani nei trep to alo ti san dai tu mo ka nei dona ka fa hre ve lo ve tirian hria a da ba wale gunga te an lo ni ziangi chuan gunga chu in la pasal tur deuh chuan alo pan vata ani la chuan kalsan dai in alo haider mak anu ina lutup ti in da ba wa chuan beti chu alo kwa vata pi beri po chu alo phur to hle ente beti hei hi alom mel sha tir si ka tum chu ka tupa ni hi a mel tha in a hausa sin o hi du zong ani em mo han soite alo ti sek to